chulni tuk ania thalai rual mi pakua te chu intilim turin khuwa atanga hlataka lui pakhata motorin an kala kalama chuan boina le harsatna an tok lem lova thlashang le ramhuai fia tura kalpo an ni lem lova an thian pakhat birthday lom tura kalan ni Mahse ni lo tlak nuwa zet chuan an zinga pakhat chunga chuan thil rap thak tak a thlengta motor accident emo an mani inti boiwang poni lova ruk kal sual poni chuang lo a chan ber chu an ho kunga khothen khatte chuan mi pa ngai lo le mi hla oma an ngai wang zok alo ni kumsang ni somni march ni riat ania thian za ho mi pakua te chuan sin tung rama lui pakhata chuan an thian pakhat mak milan carson di birthday chuan loma midang teang bokin am takin hunan manga megalaya khothiang le dai dak kara ruam chu nui khok ri te zai thom te le infiam thom te chuan alu akhata thla te la hovin an ei tur ken te chu limtlang takin an ei hova tu main an chunga thil rap thlak tak lo thleng tur chu an hrelo khau lo ani niat don suar tia chuan kham lo deuh main an bungrua te an seng fela motora chuangin an chena silong lampanin anin khal hole ta ni tlang an thleng chowa kong chu alo re duk maya motor dang tok nuwa tura anin ngai lai chuan mihring le motor an humang ta hau lo mai ti chuan kong dik lo an zo ti anin hre chuak ta bangbo ang reng takatlan zelin khothim chola chuan kho pakhat mosana khuwa an va thlenga chuta chuan kong sira lo ommi pakhat chu kong chin an zota ti chuan mosana khuwa chu chhuwa sanin an tlan chunjom vele maya Mahse heng mi pakua te hian an hriat mi alovin rin hlel an tok tatlat mai le khuwa mi te chuan khodang phone kualin motor pakhat rin hlel om deuh an hmu thu an the dar ngal chiam ani chu khothim hnuai chuan tlan zelin khodang pasang khuwa chuan va thleng phei le a chuta chi chuan an be seilok hau lo main khomi then khatte chuan an motor chu an lo ti ding tatlat mai khomi te mit meng chu anel om lo hle maya rin hlel na le thian rim na nen lo melin chuta chuan mi pakhat chuan tu te nge in ni khonge kalin tum ti na lo zota picnic an ni thu le kong an bo thua an chan na chu khomi te chuan an oi du ta hau lo mai motor tang chuan pakhat an pot chuaka mi hlawm tak in ni ti pa in kut an thlak ngal tam maya boina danga chuwa chunjom le main khotlang roi tu te ronin rol vota khomi te beng da in mi pakwa te chu an chhuwa le ta ni Mahse van duai thlak takin pasang khono pang pakhat an sufu ta hlau mai le thalai rual hlau thong ti taka chol ta mai lo chuan an tlan chunjom ta dai maya khomi te thin rim chuan an khothen om chu bia in motor lo chang turin an hril ngala pasang khomi then khat te po chuanin an ngal boka lau thong tak le chak tak maya kem nga an tlan le nu chuan lat molang khuwa an thlengta chuta zet chuan an hma loka mi pui thin rim chu kong puya chuan an loading khat hmur tamai a thenin molan kenga a thenin thingfa a then te phei chuanin lo lam na thona man ro chi sang sang an ron lek chuak boka tin an nunglama chuan pasang khomi then khat aron thleng chop chil ve ngal mai boka khomi then khat te chu an awa men so no te motor lo thlenge ti in eta hian kan peng lok anga boina lo chua chan ber khomi te huat em men so no chu enge ni ang ti hi kan riat masak anga ya men so no kan ti te hi ke ni lama chuan nong so no ti in kan no pan lai chuan kan re thina khasimi te soidan chuan heng nong so no te hi ramhuai le midang lam te chiam an big lova midang ang thova ele barzong nupui pasal nei thin om pakhat an ni ve maya Mahse mi then khat te chuanin re theina na satak an tuara mi te endong le musit ten lowa dam kho chuanan te mi te anga hlo tlin ve chak na te midang ayaro pui zok ni du na wang te chuan arukin thuthlung an siam ta thina ni mihring dang te nena thuthlung siam nilovin ramhuai chikhat u thlen nen
thutlung an siam ta thin ani u thlen an ti hi kha si ho soidan chuan puk pakhata cheng rul pui lian ania manlai mi te chuanin he rul pui hi an chom thina an chom lo chuan khomi te chu a ei thin ani an ti ani ti chuan hun rei tak an chom nuwa chuan u suit no chuan chu rul pui chu a that ta a Mahse a Thlarau chu la damin a ko thei ani an ti ani he Thlarau ko tur hianin mamo a oma chu mi hring thi sen ani thutlung siam tum tu te chu thi sen zongin an fe chuaka heng mi te hi nong so no emo men so no kan ti te chuan lo ni ta ni heng nong so no te hian an mi hring pui mun fa la om te chu bein thi sen an hlo tam lo nan tal tum nen an vot hluwa an nara vitin chu te tanga thi sen lo chuak chu ma nen an lo do le a chu honin u thlen ne na thutlung siam nan an mang ta thin ani an ti ani ti chuan kum sang ni som ni march ni riat zana thil thlenga khan kan kir lenga chutia thian za ho me pakua te picnic holam chuan lat molang khwa an va thlen chuan khomi te chuanin an lo hual thup to a tin pasang khwa atanga ron zui tu te po chu aron thlenga khotlang hroi tu ten thei top chu a boruak beng dai an tum po chuanin omzia anei thei talawa buaina chuan zualam apan ta zel zo kani chuta le motora chuang mi pakua te chu khomi te chuanin an ron be ta chiam mai le a thenin lungin an ron voma a thenin molnen an motor chun ron vua motor da thalang te chu an ron voke chum mai ni motor atang chuan pot chuakin nasa tak main kut an thlaka an vua an benga chu tiang kara chuanin an jinga paruk te chu an hliam nen ngokara an tlan che theya khomi te chuanin an zui bokani tlan che ve thei talo mi pathum te chu khomi te chuan nasa takin an be chun zoma mi pui thin rim laklo chuan an motor te chu an hal bokani chu ti lai chuan mi tu te nemo police an lo report awangin police te po chu an ron thleng ve ngala mi pathum te chu mi pui thin rim kara tang chuan har sa takin an chan chuak theya damdoina an kalpui ngal vata Mahse van doi thak takin birthday nei tu ber Macmillan kharsan dia chu a hliam tur lovin anunna achan ta der mai tin ngokar tlan cheta mi paruk te po kha police te chuan zong zuin atuk zinga an chan chuak ta ni police te chuanin chui zui zelin khomi mi somni pangalai mai chu an man thu The Silong Times chanchin bu chuan atar lang bokani he thil thlenga tanga lo lang chu thon thu tam takten mual an liam meka Mahse engwangin nge nong so no te hian kha simi te thinlung ala lu reng Macmillan kharsan di po hian nong so no anom po aring kher lo mai the Mahse a om ring tu te awangin anunna achan pha tlat ataka anom nge ni ti chui chu a thei ni to lo Mahse hlau na chuan mi te thinlung ala lu reng ani ti phat rual ani lo March ni som pali sang ni som parukhan police te chuan fal ve deuh taka om in pakhat chuan huala chuina chuan anzon lai mek kum som paruk mi tleiro rai por mek chu a omani jan khat chau point lai se he tleiro chunga hian engthil thalo tak nge thleng don ti chu ngai to ngam chi po ani lo meiche pakhat RR chu tleirol kum som paruk mi chau alania Indonesia rama Lampung khwa chengin Bandar Vocational High School akalve meka tleirol dangte ang thovin ngai zong te nei ve a an pani hian anin du ton hle maya hunrem chang an nei de chu mang tangkain sikul pon lam thlengin anin mu fowa kumsang ni som paruk kumti lama chuan be sei lo deuh main naute apai ta tlat mai achung te le thian te hriat chu a hlau hle maya angai zong chu hrilin naute aru ka ti tlak dan chu an ngai to ta ni ararin naute apai atanga thlani nuwa chuan tran pui thei tu tur nia in soi mi pakhat an muwa chupa chu armedia ania bus driver ani hepa hian naw ti tla thei a hriat thu le pui a in huam thu alo hrilani ti chuan
arari chuan a chung te hril mi lovin armedia azuita a naw aru ka ti la thei omna lampanin an kalta ni lampung khuwa an chua sana thliarkar dang dai Sumatra a armedia chuan a hruaya chutarang chuan kal zelin Indonesia ram khopui ber omna Java thliarkar an thlengta ni heti an thang chung hian RR chung te po chuan a om lo chuan hre thuaya apa hamdi chuan police nena a report ta ngala police te po chuan an hna hria in ma an ngal zung zung maya ti chuan RR phone network atang chuan an thui zui ta chat mai darkar tin mai hian a phone signal omna chu a in thlak ve zelawang chuan police te tan po chuan nu thui chu a hau tak hle maya lampung khuwa chu an hlat tel tel mai boka tuipui kanin thlerka danga signal chu an chui ta zelani abo atangin ninga lai aliam ta a armedia le RR te chu purwa de di khuwa a in pakhat fal de ure roya chu an thlengta a chuta chuan midang po an lo oma reilo deuh nuwa chuan mi pahni an lo kala kum upato lam an nia pakhat jok chu tegua ni in pakhat jok chu sriya ani ti chuan tegua chuan RR chu bia in naute ti tlak satli ani don lo awangin zang na dom na poisa apek tur thu te tin naute ti tlak hun atan zan lai ni se ti le amunatan anomna tanga nai te tegua chen na mun ni se ti in ruwa manna asiam puyani ti chuan an kal le maya RR chuan bangbo tak main an soi zong zong chu a oi vek maya mel hriat lo hlir bula om ani wang tele naw ti tlamai to tur ani bokawang chuan a in thiam loin hreom a ti hlea aruk te in amit tuite chu a hrule zau thin ani angai to na chuan an sikul te anule pa te angai zong te mel te a hmuwa anuk te ulin athutluk na siam te chu angai to anon tluk tluk mai ni zanlai alo ni chuan naute ti tlak na mun pan mai thei tur chuan an thlen ina chuan RR chu a thu ran maya om le le thei to lovin sana te chu a en deuh sek maya chuta le kongka chu aron ri bur maya ron in hong thuain in om huna ban phar ula chesu u ti thomin aron zuya RR han hoi chu chuan police thom fam kim ne na in thuam te chu aron lut huk tamai le chuata armedia chu bobet ngalin kol an buntir ngala police pakhat chuan RR chu ron pan nain a ming aron zota RR chuan alo hrilani tin midang om ve chu a ming a han zot ve le a chunu chuan RMI kumsom pasari mi ani thuin alo chang ve boka mi che pakhat chau an zon laya an tum lo deuh maya pahni an han mu chuak tamai chuan police te beng aver ta zar mai in kidnap na satlia ani lawang ti chu an ring deuh ta a ti chuan armedia chu a hmuna chuan thu an zot ngal ta wata engwanga RR chu hruai bo nge ani le enge tumti an zo chuan khurdor dor chung hian armedia chuan tleirol pahni te chu naw an pai ve ve thu le naw ti katura apui thu in alo changa police te chuan zot zelin tunge naw ti tlatu tur tia an zo na chu armedia chuanin tegua kumsom nga pasari mi ani thu le lavak lawa an chen thu te chu asoi ta zela chuta police te chu in chen rangin chen khatin RR te pahni le armedia te chuan boi puya midang chuan tegua in lam an pan ve ta thungani tegua in an vathlenga ti chuan in chunga lutin a chunga lo om mi pahni tegua le sri te chu an vaman ta ngala naw ti tlang na bungrua zongin in chung chu an dap kwal ta ni chuta chi chuan an tum lo deuh mai an mu chuak tlat mai le naw ti tlang na man rupa ngai an zong mu do ne mo an ti lain an be sei mi alo thil danglam tak tak an mu chuak tel tlat mai chung te chu danglam taka chei do kan te hal rim tuite chem te kir chiat mai keris pathum an ti te in thoina man tur pangpar bunga setaman te doilam thil man ruwa jimat tele poisa tam tham tak an mu chuak ani heng an thil mu chuak te hian police te ngai to na ati boi hlea in thoina ta na man tur ni ngein an ring ta ni
Indonesia rama cheng nam sang sang te khian pui thu na le in thoi na chi sang sang an neya chung zinga pakhat chu pesugi han tukar janin anti mai naute ne na in thleng in thoi na anti chu ani Indonesian mi te soidan chuan mi then khat te chuan hun rei lo te chunga na sataka ho sak thut na omin an ringa chumi tan chuan Thlarau emo Ramhuai emo nen in rem nan in thoi ngai ani chung Ramhuai chi sang sang zinga pakhat chu nai blorong anti ania akonga chin chunglam chu mei chi ania a hnuai lampang chu rul ani ti chuan mi in thoi na an hlan ani chuan a phulhip te chu a thing tri langa a lo tla piang chu rangka chaka changin an lo ho sak pui thei ta thin ani Mahse he in thoi na tan hian hlan tur tumbal anti chu oma chu chu sualna la nei reng reng lo no sen nu pum chunga la om lai nge chu ani in thoi na ta na man thei no te mi in an jong mu ni chuan chu no te chu mi ho sa pui pui te khanin man to tak takin an lengam ta thin ani an soi zel danin hetiang in thoi na siam thei bik doi thiam dukun anti chu om le a in thoi na do kan anti maya chuan rai puar chu amut tiranga Thlarau ko nan harim tui halin rum zong zong chu harim tui rim hlir chuanin akhat chu konga acham phualanga chumi nuwa chuan chemte kir chiat keris anti chu la in mi chepum chu azai hong to don ani ti chuan no sen chu la chuakin Thlarau hne na chuan a hlan ta thin ani anti ni police te hian march ni som police sang ni som proguzana hian amuna mi pasari anmana chungzinga chuan tegu chu in thoi na hlan tu ber tukun anti bok chu ni a armedia ve thung hi nau pai zong tu le hroi tu ani ve thung boka heng mi te ba ka hian sumlam boi pui tu te in thoi na boi pui tu te an ni nuk maya misol pol an lo din ti na ni ber mai chu an chui zui zel na tanga alan danin heng misol pol te hian ina pol an din chan ni lang ta ber chu no sen nu pum chunga la om lai ngei mai kha in thoi na ta na leidu mi ho sa pui pui an oma chung ho chuan poisa tam tak an pe a na thok turin an roi ti la kan soi sual tam lawang anuwa midang he thila in nam noi mi pathum an man bel le boka an vai hian mi pasari lai mai an man ta ni ti chuan himdam takin ar po chu in lama an ho pui theita a an mi man te po chu dan chi sang sang noya thiam lo an chan tir ta hlom bokani police te kha zan khat lekin tlai ta selang le rmi te kha damin an chuak kherangem tin he case atanga lo lang chiang tak chu hetiang Thlarau thil ti theina ring mitam takhi an la om ti achianga khoi tangin nge chet an ron lak leang ti chu zo na lian takani